Hello, chị bay namaste. Hindi zirna kalau lom le ve kacheu. Hoi na chan he video hian direction kan zir don ani. Direction in ko hmu dan. Etinan dinglama kal ro ti chuan daएं taraf जाओ. Veilama kal ro ti chuan बाएं taraf जाओ. Daएं बाएं ti hi mitam takin kan confuse thin ni zir tir chuanin ti hian kan lo tinga kan kut tang kan kut kha kan hmazona tian kan di don ni chuan letter alphabet English alphabet helam hi B ania chuan helam hi D dinglam kha D angin alanga chuan veilam hi B angin alanga ni hetia kan ti chuan kan en chuan veilam hi hei B angin alanga bai ti na nia left side chuan dinglam hi D angin alanga dai side tina right side bai dai bai tiang khan kan lo en mei don ni a ol samang tian hetia sha thian hetia en hian sha to ol sam don ani chuanin e ऊपर की ओर जाए ti chuan a chung lama chho ro नीचे की ओर जाए ti chuan hnuai lama chhuk ro नीचे उतरो chhuk ro ti na nia a hnuaiah chhuk ro chuan lawn ro a chungah lawn ro ti chuanin ऊपर चढ़ो lawn kha चढ़ो lawn ro ti chuan चढ़ो chuan i देखो वहाँ देखो sawtah en ro यहाँ देखो hetah en ro वहाँ जाओ sawtah kal ro वहाँ मत जाओ sawtah kal su ti na ole khazong kha direction video kan en thei te chun ni request du inei chuan comment section lamah lo request don nia